Pantana Vitaya School Bangkok ka chu an rampuma skula chuan an strict berang ti tur hiania an soidan chuan zirlai sual le thadu lo ber te po he skula an lu to chuan an hruai ngil fek thei mai zelani an school chuan dan zali somni pasari set anei hem maya chung dan te chu engtik lai po zom tlat turin no pang te chu nor luyan ni bok an dan siam chu atam em awangin abua chu tham hialani tu po an school dan bo chia piang te chu nat taka sheman nia thim jing han khung shan le lop te in ngai sak le thi na hial po thling fo chu tiang ani awang chuan zirlai te chuan lau rengin school an kal thin ani zirlai te chuan ngai dan an soi ve a thiang lova nun na nei lo ang maya ngai ni in an no telem khoi ang le kan ni chu mai ba ka an sector tu te chu an nun rongin khongai na an nei lo hle an thil chak ber chu zirlai te shom takle na taka siam chu ani emoti mai turani nge an sual na te apun lun tak emawang chuan an school chuan mel moi na te chu a hlo zowa engkim mai chu black and white ta an chang zo vekto school chunga chuan rong nei to phot chu ken lu phal ani heklo ama ero chu an principal ero chuan in la thu vel takin suit sen no rong lar tak chu a havel ham chu skula chuan mei chi pakhat nano chu lut tharania hlim thei tak le hanin ti hlim vel ta chu nuam ati hle ma se school chunga lut che tia chuan engkim chu black and white ta aron changngal vek class alu nu chuan zirtir tu chuan in mel hriat tir na nei turin alo ti ngala nano po chuan zom ngalin a thian te chu chi bai te a han buk ngala an nui lui ve mai emoti mai tur hian zirlai dang te chuan nano chu an lo lom du chau chutia in mel hriat tir na te an zo nuwa class an chan thuaya nano chu mei che za zum ve mel tak bula hian a thu boka nano chuan chu nu chu han ti puite tum eng angma se concentrate taka lo omin chan po lo chang ei lo class an lak zel hu chuan nano chuan le khabu phor atum na lama a lipstick chu atitla pala chu hnoi sen chu sen lar tak hian nge chu black and white khovela rong sen lar tak chu alang sar ngal nal a classmate te po chuan an ron hmu thuaya ama ero chu an zirtir tu lo en lo lai takani awang chuan nano chu ahim ta hlo mei che sak zum tak khan an man chu ma in alo char sak vat nano po chuan a pui awang a lom thu shil molin lipstick chu a beka a thukru rang hle ani chutia class an lak tuilai chuan an discipline in charge Lisa le a thui hruai ho te chu an ron lut thut mai Lisa chu an school a zirtir tuwa chuan a sual ber tia an soi huai ani bok zirlai then khat chuan an hlo em awangin an hmu ringot pon zunan che ngal thot thei ani chumini chuan Lisa chuan surprise checking dei alo tuma zirlai te bek chu check kwal zelin ma se nano hu na lo thlen chuan alo tu ve ta tlat lo nano chuan an phalna tel lova midang thil khoi sak ringot chu an privacy in sa sak lo na ani thu alo soi ve ar mai ama ero chu Lisa chuan a bek chu phi thlak sak thuain chuata chuan a bun sak ngala a beka lipstick a dati a classmate ten an lo hriat vek awang chuan an thin alo phudep towa ma se mak deuh main lipstick reng chu om ta ho lo fing phakar tak nano chuan eng tin emo alo thukrup man hi alo ni an man chu alo awang chuan nano chu a han nui deuh saka Lisa le a thui hruai te po chu an chuak vele mai chumi hnu rei lo tea nano chuan a zedik tak chu alan chua tir ta zirlai helching tak ni in hemi skula alu chan ber po an dan siam mak tak te chu thlak tira tum wang ani bok school kal le thian siam te chu a kal chan ber an heklo adu ber chu zirtir tu sual tak te chu thung rul ve ngeya an sual na te awanga shem na pek ve hlak chu alo chak le a hel na lan tir na masa beratan a lipstick chu a han phor chuaka plasma chuan a in hnoi tamial mai a thil ti lai lo hmutu te po chuan a huai sak an lo tir hle bok sin dot le chuan nano chu mei che sak zum tak nen khan cafe lama an om du na
Achian nu tharpo chu amang ai chuan tlemin aloin hong ve ta deu ama ero chu athil te huai sen thlak taka wang chuan nano chu film khur turin alo shil ve na sa hle ani ti chuan nano hne na zirlai pahni repentance room anti zirlai sual shemnana an khung shanna hmuna an khung chung chang chu aron soita a an khung atanga nithum lai liam to in ma se chung zirlai te chu chua selen an la ni lo shim shim chung thu a thian nui na shil ngian po chuan nano chuan lo hnekin a phur zual tul emoti mai tur hian nia mi maksak tak ang mai hian anui te chu alo ti sa so khial chuti anui lai chu li sa kha na lo hlo maya ron pan nain nano mui lo sen var mai te chu aron mule ezel rang takin anoi re sak nga la a shem nan nano chu dan bua dan zali somni pasari te chu by heart vek turati ania a shem na ti shom zual turin pon ni sa hnuai by heart turati ani bok chutiang shem na chu tok eng angma se nano chon shom ti na reng ala nei ho lo li sa thui shoi te chuan an veng reng boka an mit mu lai ngei chuan nano chuan le khabua dan te chu amal te in anui sak takik mai chu chuan sirlai dang te mit chu ala ngal hle a zirtir tu chen khat po chuan makan ti in an endu hle reilo te a li sa po chu aron lang ve thuaya amit mu lai ngei chuan nano chuan le khabu chu a hal ta mi mai ani midang chuan mi a anga an ngai fek ma se nano chuan dana chuan le khabu hala thiang lo ti a chuang reng lo ti in alaron soi ham chumi hnu chuan nano chu repentance room thim taka hnulu ngala nia room thim tak chunga chuan mi pahnih chuan dan zali somni pasari te chu an chiar khum ta mel mai chutianga an ti to te chu rilrulam thlenga boina te an to pha fawa ma se nano ero chuan nuama ti sok emoti mai tur hian thoveng setin ala om thei boring ti mel taka hamin ni danga om dan nga yang chet chuan om chun som le bok chutlai hmuna an khung to te chu an chua le to mai lo lain nano ero atuk maya chuan tlasa alo thule than to alulul zia ti lan nan ribon shinglar tak chu asam tron nan ala mang sham a classmate te chuan alo let le vat thei chu makan ti hle a nano chuan dan zali somni pasari zet athiam chu avek to thu aron soi chu baka chu room thim tak an lo hlo em thin chu chuti te faka hlo omani lo thu aron soi bok ani nano chu nan savaya danan bo chiani chuan chu room chunga party lim om tak an nei dai thei thu alaron soi ham nano tu soi chuan a classmate beng ta chu alo verso hle a ma se chuti lai chuan lisa kha aron lang thut nano a chua zalen lai reng a hriat lo awang le chuti a chuak le mai thei chu makalo ti ve le nano chu pan hnain dan chu that taka zom to turin ati ngala nano ero chuan lo ngai ho hle in an school chu cheve tak ani thu aron soi zui hlak chu chuan lisa chu ati thin rim le ta hle nano chu room thim taka chuan a hruai le a tuna chuan a hrimna tur po a theu neu lo hle nano mita tak chuan light eng tak hian a chun takal maya dan tam zet mai te chu soi chuak vek turin ati bok tiang chuan ni lengin anin hrem tan sak mai ani mak deuh main tlailama chuan nano chu tlasa alo omle diam to tuna ve thung chuan asam chu purple hian alo color ve thunga classmate te po chuan alam tang vek toin nano che dan chu mu nom anti to hle a zoin nano chuan he skula alu chan ber chu ati hlo tling tan mek dana bo chiat fo wang chuan lisa chuan a voi thum nan repentance room a bok chuan a hruai le ta chuan eng thil chiange adu nano chu azot tange a nano chu hannui photin chumi hnuwa an school kaldan mang chu thak vek adu thu aron soi ta hlol mai zirlai zong phuar bet tu dan tam tak chu pai thlakin vek se ati thu aron soi bok chu thu a han hriat meu chuan lisa chu en sum thei to lo a shem nan nano le chu player mangin apo do sak ta mi mai ani nano chuan na ti eng angma se a mela chuan nui mel lir mu turin ala om chu in shem na room thim tak atanga a chuat nu in lisa chu a office lama alo om towa
ani man dan te chu alo ngai toilet neu lai chuan zirlai ron lut thar ve tho pakhat yuri hi aron lut ve hlol yuri chuan ronin mel hriat tirin nano chu a hriat chian hle thu aron shila yuri le nano te hi a hma in an lo lut dun to thin nge yuri chuan nano hre chiang tu le da tha thei tu om chuna ni awangin Lisa chu head inspector da tur chuan angin ngal bok atir chuan Lisa chuan alo ring zo chia lo hle chuwang chuan yuri chuan a phone ron phorin school chunga helna cho chua tum ho group chat chu aron mu tir chubaka yuri chuan identity lem manga chung ho thil tuma chui reng thu aron soi le bok athuron shilina zir boka Lisa chuan yuri chu head inspectora ada ta ani sin dot le chuan helna cho chua chak ho pol chu sheman lo ni tange chung zirlai ho chu zan khuwa in an ching thitir ta rup mai ni te chu liam zelin Lisa chuan yuri po chu aring chove tela a office a lu phalna te chu a peta hial chutia alu theita ka chuan ni khat chu yuri chu office a chuan alu druwa confidential document te chu alo en mel heta tanga chiang ta hle chu yuri po hian engthil emotak tumruk chu alo nei ve kiau ti chu ani chuti mek lain nano po angai te bok chuan tla sa alo kir le towa ni tamfak lo liam ta a alayan po do sakna chung chuan nano chu ala tong zuwa thei adokan omna awathlen chuan envelope pakhat ribbon sen alo in chon hi amngala top secret ti chu alo in siak kal bok chu vele nano chu phur fashion nui verin envelope chu ahong wat darkar tamfak lo liam hnu chuan nano chu poster thahnem tak keng hian khoya emo kalatuma chung poster te chu envelope chunga mi khani nge ina lang akal konga chuan a mel makum hlun yuri chu atoka yuri chuan envelope chon nana an man ribbon senang chia chu asama alo chon bok chumi omzia chu envelope da to chu yuri nge hi alo ni nano chu a man mo dewa wangin yuri chu konglo kian vat turati in akal thuaya nano chuan in chung lampan ta zelin a chhong chung ber chu a thleng ta a chutlai hmuna chuan poster te chu tar lo tum ani ma se chuti ati main Lisa chu alo lang le hlol mai postera chuan engthil nge chuang ti chu aron zot ngal nano chuan thoveng ti hriat tak hian school ei rukna zong a chuan vek thu alo thril ol sam then chungan school ei rukna te chu alo na sa to hle a kumtin sarkar le polian tak te chuan school alo changtlun jok nan poisa tam tak an lo donate thina ama ero chu chung sumatanga za apanga po ahman na turdik taka hmana nilo an school chu bollo hle in classroom te chu ahlui rup to maya an chodon te chu a eitlak do nemni ti turvela ni bok school ai chuan an pumpui chau an hmangai awang chuan sirtir tu te chuan sum chu an lo eru mia mai zelani chung thu a han hriat chuan Lisa chu athin rim le ta hle a nano ko ta tang poster chu atum fat nano po chuan lak tir mai chu alo tum pik lo hle an miss nen chuan an han in nor dun sak zaka chutia an in ti boy lai chu kil khata tang yuri chuan alo record mol mai chumi nuwa awa pot chen thuaya chumi pa chuan nano zok chu in chung sang atang chuan anam thlata mi mai le nano po chu athi chop chil ve ngal ani mit nge ya nano tlalai lo mutu te chu a thong ngal hle a in chung lama yuri chuan an sirtir tu te ten omzia pholan nan poster chu a the thlawele mi mai a maloka nano le Lisa an in nor buai live video chu grupa a post bok chuwang chuan zirlai dang te chuan nano thi chan chu Lisa wanga an ngai pha bok poster an mu awang le video a thil thlen dan lo mutu zong te chu an thinarim ngal le maya chung ho chu ramsa ang mai ron khosa in an zirtir tu te chu an ta ngek atopa Lisa le zirtir tu dang te chu man fekin kut te chu an thak ta chiang mai chutia an man fek nuwa an zirtir tu te chu main hall lama an hruai le a tuna chuan yuri chu aron in la boss to hle ron pen chuakin tuna chuan dan kan thak vek tuang ti in aron soi kumtam tak chung zirlai te chu ngai sak le ti du da an lo ni to thina
tuna chuan a letling thoka a thlen to tur thu aron soibok zirtir tu te chu an dan siam vek manga shualan ni anga thu oilo apiang te chu repentance ruma khung ngal mak an niang chumi nuwa an zirtir tu te chu anin pon na theu ziak turin an ti ta a ama ero chu li sa ber chu lo lul falin alo ziak tu thak lo chu chuan sirlai ho chu ati thin ur suan hle pakhat chuan aban mang chuan a han rek ta chiama chutia are tak vakawang chuan li sa po chu thotur aron om to lo thuai zirlai dang ho po chuan an zinga pakhatin an zirtir tu athat dai ti an shed rol chuan chu pa chu an ron dem ron hle a chen khatin repentance ruma tantir ve ngalan du lain chen khat ti hlum ve ngal du polan lo om ve bok chuti an buai lai chuan principal ber chu silai nen aron lang ve hlol zirlai te chu in bing dai vat turati in zirtir tu te chu chuwa ngal turin thu aron pele chu baka an principal chuan an ti sualan poma anin puan boka thu oi taka an om to don chuan an ti sual song angai dam vek tur thu aron soya lisa an tha awang po angai dam tur thu aron soibok ani chung thu an han hriat chuan zirlai then khat chuan a khongai na sang bera ngai dam turin an han ngen nga loma ma se then khat ero an langoi tlat ngoi zinga chuan iuri chu atel nge chumi nu dewa principal chuan chung zirlai la hel ho chu mun khata hruai khomin shemna na tak pek chu atum ta a iuri chu ama hruai tu berani awang chuan a han ko chang phot chem hriam tak mai hi ron pe in iuri chu ti hlumatum ngal bok ma se chu ti ati ma in mak deuh mai na no chu a hmui vela ti sen kai nuang chung chuan aron lang vele ta hlol mai mi zong mak ti tur chuan thi na atang aron thole ta a chumi hnu loka ama ang chia dang pathum te chu an ron lang vele pakhat chu lei nei lo kha ania pakhat chuan ribon hring chu asama tonin pakhat dang chuan school aron thleng vele chia thil omsia chu nano chu shem da pek ani apiangin ama ang chia chu alo kal le thina tlasa khan alo thuve mak mai zel chu room thim taka kal nan thlat ani chung po a tlasa alo om le zel thei dan chu alo ni chung nano pali te chuan chuana song chu an ron khar phui feka zirtir tu te chu an mang ang ngal hle ti chuan nano in chunga tanga tla khan principal chu ron nain asilai chu da thlawat turin atia principal ero chuan alo du hau lo nano chu tinin asilai me peratum ngal ma se a me per ma in zirlai te chuan an ral thuam nei that ber an smartphone chuan an lo record ngal supa social media chuan live in an principal sual takin display na wanga a zirlai pakhat tha atum ti chu an pholang ta vek chu chuan an principal po ati hlau ta hle silai chu ada thlawata chuti ati vele zirlai te chuan ron hual ta wow main an principal chu an bei ta ngik mai chuti an buai mup lai chu in mi phakar tak yuri chu tlan chia ta lo tuma ma se nano chuan alo ti ding chiang hle ti chuan pantana witaya skula an administration diklo tak chu an ket nuaya an rabbet theita ani tuna chuan shem hlau renga school an kalangai to heklo high school student dang te ang chuan nuam ti takin school chu an kal le thei to bok sin to bera chuan nano chuan a hmel makum hlun yuri le zirtir tu te chu repentance ruma akal nan ve ta feka athil tumber ati hlotlin ta ka wang chuan chu school chu kum khuwa atana chu san ta wang ani ole ka video clear tu zong te in zawai chunga kaloma video dot le kanin mule theu don nia mang tha vek ule